Pathian khawngaihna zarah subscriber sing thum lai kan lo nei ve ta reng mai. Pathian chungah leh min subscribe tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e. Rilrua ka lo tum ve dan chuan subscriber sing thum neih tlin hunah zawhna leh chhanna te hi buatsaih ve ta ila ka ti a. Pathianin rem a tih chuan kan la ti turah te pawh ngai ila a tha awm e. Lalpa nen chawlhna tuikamah i chawl dun leh tawng aw. Thian duh tak. Engvangin nge he channel ah hian i lo len luh a? Engvangin nge ka video te i en a i ngaihthlak thin? Thil hmuhnawm thlir tur ka ti chhuak ve ngai lo va. Chanchin thar leh tunlai thil thleng mite bengverh leh hriat chak zawng ka ti chhuak ve ngai hek lo. Thu ngaihnawm hran pa ka sawi ngai lo va. Thu ngaihnawm hran pa ka sawi ngai lo va. Pasal tha thawnthu ka chhiar ve ngai hek lo. Chuvangin ka video i en chhan chu Pathian thu a hahchawlh i duh vang liau liau a ni. Chutianga thil dang engmah beisei lo va, amah Pathian chauh beisei ta hnenah chuan Pathian hi a inpuang thin a, nang pawhin i lo hahchawlh ve phah fo a nih hi. Thian duh tak, i thunun zawh loh i ngaihtuahna te chuan a chhun a zanin a nghaisa che a, i chaw ei tui a phal lo va, i mut tui a phal lo va, nuam ti taka i nun i hman rem a ti hek lo. Rang taka i lung rawn phu leh zawih zawih thin te, rawn ri leh dut dut thin te chuan chhungrila a khurh tir che a. Thlabarna leh manganna te chuan i nuna eng awm ve te chu a rawn khuh thim vek a. Chutah chuan i chak loh zia hriat nawn tirin i awm leh thin. He nun hi i ning a, i hua a, thlawh bo san vang vang i chak thin tiraw? Mahse maw thian duh tak, haw ngawt teh suh. He der thawnna ruam thim atang hian a ni lawm ni? Lalpa chu thinlung leh tih tak zeta i auh theih chauh thin. Ka sawi dik em? Pathian nena in inkar ti tha tu a nih phawt te chuan i lawm em em tur a ni zawk dawn lawm ni? Pathian chuan chu aia duh zawk dang nangmah ah hian a nei hleinem. Tirhkoh Paula pawh khan a derthawnna leh a chak lohna te chu Pathian hmuh chian tirtu a nih tih a hriat hnuah chuan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang a ti hial asin. Thian duh tak, nang pawh tunah ngei hian han inngaihtuah chiang teh. I harsatna leh i manganna te kha nei lo la. Pathian thu ah hahchawlh nei zawng ang em? Thinlung leh tih tak zetin Pathian hi i au ang em? Pathian nen chuan i harsatna te kha i thian tha ber an chang thei zawk ania aw. Ka tawngtai sak tawng che. Lalpa duh tak min hmangaihtu. I thatna leh malsawmna kan chan zawng zawng avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, ngaithla mek tu tan hian ka rawn dil sak leh e. A chunga harsatna, manganna leh thlabarna lo thleng thin zawng zawng te hi a chhiatna tur a ni lo tih hriat tir la. Nangmah nena inzawmna nung inneih theihna tur atana i pek a nih zia hriat tir ang che. Mihring ngaihtuahna ringawt hi chuan chutiang zawng chuan a ngaihtuah thei miah lo tih ka hria. Chuvangin Thlarau Thianghlim nang chak lo tanpuitu i nia. Ngaithla mektu pawh hi tanpui la ti chak ang che. Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak. Hahdam deuhin awm rawh aw. I hnenah Pathian a awm reng a nia. Pathian thu ka chhiar sak tawh cheng a. Hahdam deuhin i muhil siai siai dawn a nia. Muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Korin thawn hnih bung 11 chang 60 atangin ka sawi leh ang. Tuma'n mi a ah min ruat suh se. Nimahsela, min ruat vek chuan kei pawhin tlem tala ka chhuan ve theih nan mi a angin min dawh rawh u. Ka sawi hi Lalpa thu angin ka sawi lo va, ka chhuan rinna hian a ang takin ka sawi zawk a ni. Mi tam takin tisa anga an chhuan avangin kei pawhin ka chhuang ve teh ang. Nangni zawng mi fing in nih avangin mi a te chu lungawi takin in dawh si thin a. Mi in bawiah siam cheu sela, ei zo duak che u sela, salah man che u sela, Mahni in chawimawi sela, in hmaiah beng che u sela in dawh si thin a. Kan lo chak ta lo angin insitin ka sawi a ni. Nimahsela, tu pawhin eng kawngah pawh an ngam apiang, a takin han sawi ta ila, kei pawhin ka ngam. Hebrai mite an ni maw? Kei pawh ka ni. Israel mite an ni maw? Kei pawh ka ni. Abrahama thlah te an ni maw? Kei pawh ka ni. Krista rawngbawltu te an ni maw? Mia angin han sawi ta ila, ka ni zawk mah. Thawhrimna ah te nasa leh zualin, tan ina tanna ah te nasa leh zualin, vuakna ah te hleihluak takin, thihna ah te vawi tam tak, Juda te lakah vuakna vawi khata vawi sawmli tling lo vawi nga ka tawk a. Vawi thum tianga vuakin ka awm a, vawi khat lunga denin ka awm a, vawi thum lawng chhiatna ka tawk a, zan khat leh ni khat tuifin riatah ka awm a, khaw fanna ah te vawi tam tak, lui te laka hlauhawmah te, suam hmang te laka hlauhawmah te, ka chipui te laka hlauhawmah te, zendel te laka hlauhawmah te, Khawpuia hlauhawmah te, Thlalera hlauhawmah te, Tuifinriata hlauhawmah te, Unau derte zinga hlauhawmah te, Thawhhahna leh thawhrimna te, Mutmawhna ah te vawi tam tak, Rilṭam leh tuihalna ah te, Chawngheina ah te, Khawsik leh saruak a awmna te vawi tam tak. Heng pawn lam thil ka sawi bakah hian kohhran ho zawng zawng ka ngaihtuahna nitin mi delh reng tu hi a awm bawk a. Mi chak lo te ka tuarpui loh ngai em ni? Mi an tlukin ka vei lo ngai em ni? Chhuang tur ka nih vek chuan ka chak lohna lam thil te a ni ka chhuan ang. Lalpa Isua Pathian leh Pa, kumkhua eng thawl a awma chuan dawt ka sawi loh zia hria e. Damaska khuaah khan Lal Areta hnuaia roreltu chuan min man turin Damaska mite khawpui chu a ven tir a. Tin, tukverhah kulh hrulah chuan bawmin min thlak a, tichuan a kut ata ka relh ru hlen ta a. Bung 12. Ka chhuang reng reng tur a ni. That zawng a tha lova. Nimahsela, Lalpa hnen ata inlarna leh hriattirna thu ka sawi kai teh zel ang. Krista a mi pakhat ka hria. Chumi ngei chu kum sawm leh kum li ni ta. Taksa in emaw awm ka hre lo. Taksa lovin emaw awm ka hre hek lo. Pathianin a hria. Van thumna meuhah khian lak chhovin a awm a. Tin, chu mi ngei chu taksain emaw awm, taksa lovin emaw ka hre lo. Pathianin a hria. Paradis-a lak chhova awm leh thusawi hleih theih loh, mihring sawi thian loh te chu a hria tih ka hria. Mi chutiang chu ka chhuang ang. Nimahsela, ka chak lohna lo chu mahni ka inchhuang lovang. Chhuang duh mah ila mi a ka ni lovang. Thu tak tak ka sawi dawn si a. Nimahsela ka insum ang. Chuti lo chuan tu pawhin mi hmuh ang leh ka laka thu an hriat ang aiin min ngai ropui zawk dah ang e. Tin, hriattirna te chu a nasat em em avanga ka inngaihhlut lutuk loh nan tisa hling mi pe a ni. Setana tirhkoh kut thak hnawih nana mi hmangtu tur chu chuti lo chuan ka inngai hlu lutuk dah ang e. Chumi chungchang chuan mi kiansan theih nan Lalpa chu vawi thum ka dil a. Tin, ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil tih theihna hi chak lohna asin tih famkimin a awm ni, a ti ta a. Chutichuan, Krista thil tih theihna chu ka chunga awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin, chhiatna ah te, nek sawrna ah te, tihduhdahna ah te, hnawh chepna ah te ka lawm thin a ni. Ka chak loh apiangin a ni ka chak thin ni. Johana bung 15, Kei grape hrui tak ka ni. Ka pa a huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah apiang a thianghlim thin, a rah tam lehzual nan. In hnena ka thusawi avang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni. Keimah ah awm reng rawh u. Kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia a awm reng loh chuan amah in a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah ah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni. Nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah ka awm reng na chu. Chumi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Mi keimah a a awm reng loh chuan peng anga paih chhuahin a awm a, a vuai thin. Tin, an fawm a, meiah an paih a, a kang thin. Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahni a awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin awm zel ang. Hemi avangin ka pa chu chawimawiin a awm thin. Tam taka in rah hian chuti chuan ka zirtir te in ni ang. Pa in mi hmangaih ang bawkin kei pawhin ka hmangaih cheu hi. Ka hmangaihin awm reng rawh u. Nangnin ka thupek te inzawm chuan ka hmangaihin in awm reng ang. Keiin ka pa thupek te ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian ka lawm nangmahnia awm reng nan leh in lawm a kim nan heng thu hi in hnenah ka sawi hi. Hei hi ka thupek a ni. Keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni in hmangaih ula. Mihringin a thian aia a nun a paih a liam a hmangaihna nasa zawk tuman an nei lo. Thu ka pek apiang cheu in tih chuan ka thian te in ni ang. Bawi ka ti leh tawh lovang che u. A phu thil tih bawiin a hre si lo. Thian te ka ti tawh zawk ang che u. Pa hnena thil ka hriat zawng zawng in hnenah ka puang tawh si a. Nangnin mi thlang lo va, keiman ka thlang zawk cheu a, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a che u. Ka hminga pa hnena in dil apiang a pekna tur cheuin in inhmangaih theih nan heng thu hi ka pe che u. Khawvelin a huat cheu chuan a huat hma che u pawhin keimah mi hua tiin hria e. Nangni khawvela mi ni ula, Khawvelin amah a mi a hmangaih tur khawvel mi in ni si lo va. Khawvela mi ka thlan chhuah zawk cheu avang hian khawvelin a hua che u a ni e. Bawi, a pu aiin a ropui lo tih thu ka hrilh tawh cheu kha hre reng rawh u. An nin kei mi tih duhdah tawh chuan nangni pawn ti duhdah ang che u. Ka thu an zawm tawh chuan nangni thu pawh an zawm ang. Nimahsela, heng thil zawng zawng hi ka hming avangin inchungah an ti ang. Mi tirtu an hriat loh avangin kei lo kalin an hnenah thu sawi suh ula, sual an nei lo tur. Tunah erawh zawng an sual chhuan lam tur an nei ta lo a ni. Tu pawh kei mi hua chuan ka pa pawh hua a ni. Thil mi dang tuma tih ngai loh te an zingah ti suh ila, sual an nei lo tur. Tunah erawh zawng an nin kei leh ka pa kan pahnihin min hmu tawh a. Huat pawh min haw tawh a ni. Eng pawh ni rawh se. An dan lehkhabu a, an nin enga khawlawi lova mi hua tih thuzia kha a lo thlenna turin an ti nih hi. Tin, Pa hnena ta thlamuantu in hnena ka tirh tur Pa a chhuak thlarau dik tak chu a lo thlen hunah ani chuan ka thu hriattir ang. Nangni pawhin in hriattir bawk ang. A tir ata ka hnena in awm avangin. Johana bung 14, In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa in a awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. Tin, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u. Ka awmna nangni pawhin awm theih nan ka kalna tura kawng chin in hria e, a ti a. Thawmana hnenah, Lalpa, i kalna tur chin kan hre lo va sin, a kawng engtin nge kan hriat ang a ti a. Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keima kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo. Kei mi hria ni ula, ka Pa pawhin hre tawh tur. Tuna chinah amah in hria e, amah in hmu tawh bawk a ti a. Philipan a hnenah, Lalpa, Pa chu keini min hmuh tir ta che. Chutichuan kan tan a tawk ang a ti a. Isuan a hnenah, Philip, hei leh chen hi in hnenah ka awm a, chuti pawhin mi hre lo maw? Tu pawh mi hmu chu Pa hmu a ni. Pa chu keini min hmuh tir rawh, eng ti tih a ti ngei ni. Kei hi Pa ka awm leh Pa keimah a awm tih i awih lo vem ni? In hnena ka thusawi hi keimah phuah chawpin ka sawi lo. Pa keimah a awm reng a, a thil a ti zawk thin a ni. Kei Pa ka awm leh Pa keimah a awm tih mi ring rawh u. A nih loh leh thil tih avang tal hian mi ring rawh u. Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tu pawh mi ring chuan thil ka tih te hi a ti ve ang, heng aia thil ropui zawk pawh hi a la ti ang. Pa hnenah ka kal dawn avangin, tin, ka hmingin eng pawhin dil apiang chu ka ti zel ang. Pa chu fapa avanga chawimawi a awm theih nan, Nangnin ka hmingin eng pawh mi dil chuan chu chu ka ti zel ang. Nangnin min hmangaih chuan ka thu pek te chu in zawm ang. Tin, pa ka dil ang a, ani chuan thlamuantu dang a pe ang che u. Chatuan a inhnen a awm turin chu chu thlarau thianghlim dik tak a ni. Khawvelin chumi chu an nei thei lo. Amah an hmuh lova an hriat hek loh avangin Nangnin a ni chu in hria e. In hnenah awm reng si a. Nangmahni ah chuan awm dawn a ni. Fahrahin ka kalsan lovang che u. In hnenah ka lo kal leh ang. Rei lo deuh chinah khawvelin mi hmu leh tawh lovang. Nimahsela, nangni zawngin mi hmu ang. Keimah ka nun avangin nangni pawhin nung ve ang. Chumi niah chuan kei ka pa a ka awm te, nangni keimain awm te, kei nangmahnia ka awm te in hria ang. Tu pawh ka thupek ni nei a zawm chu mi hmangaih tu a ni. Tu pawh mi hmangaih chu ka pain a hmangaih ang. Kei pawhin ani chu ka hmangaih anga a hnenah ka inlar ang a ti a. Tin, Juda Iskariota lo zawk chuan a hnenah, Lalpa, keini hnenah i inlar ang a, khawvel hnena i inlar si loh tur chu engati nge? a ti a. Isuan a chhang a, A hnenah, Miin min hmangaih chuan ka thu zawm ang a, a hnenah kan lo kal ang a, a hnenah kan awm reng ang. Tu pawh mi hmangaih lo chuan ka thu zawm lo. Thu inhriat te hi ka ta ni lo, Pa mi tirtu ta ni zawk e. In hnena ka la awm chhung hian heng thu hi ka hrilh cheu hi. Tin, thlamuantu, Thlarau Thianghlim, Pa in ka hming a rawn tirh tur khan chumi chuan engkim a zirtir ang cheu a, in hnena ka sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leh ang che u. Thlamuanna ka hnutchhiah a che u. Keima thlamuanna ka pe a che u. Khawvelin a pek angin ka pek loh cheu hi. In thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Ka kal bo dawn a, in hnenah ka lo kal leh ang ka tih zia cheu kha in hre tawh e. Nangnin min hmangaih ni ulang, Pa hnena ka kal dawn avangin in lawm tur a ni. Pa chu keimah aiin a ropui zawk si a. Tunah a lo thlen hma hian ka hrilh tawh cheu hi. A lo thlen hun a inrin nan in hnenah thu ka sawi leh tawh mang lovang. Khawvel lal a lo kal dawn si a, ani chuan keimah ah engmah reng a nei lo. Nimahsela, keiin Pa ka hmangaih leh Pa in thu mi pek ang zelin thil ka ti tih khawvelin an hriatna tur a nih hi. Tho rawh u, heta ta hi i chhuak ang u. Psalm sawmpakhatna Lalpa innghat ngam. Lalpa ah chuan ka rinna ka nghat thin. Engtizia nge ka nunna hnenah hian in tlangah chuan sava angin thlawk bo rawh u. En teh u, thinlung dik tak pu thim hnuaia an kah theihna turin Mi suaksual te chuan thal ngul an kuai a, an thal chu a hruiah an vuah diam saw. Lungphum te chu tihchhiat a awm chuan mi felin enge a tih thei ang in tih ni. Lalpa chu a biakin thianghlim a awm a. Lalpa chu a lal thut phah zawng vanah awm. Mihring fate hi a mitin a en a, an thil tih te fiah thin. Lalpa chuan mi fel chu fiah thin a, mi suaksual leh nun rawnna ngaina erawh chu a nunna in a haw thin. Mi suaksual te chungah chuan thang te a sur tir ang a, mei leh kat leh thli lum tak hi an no chan tur a ni ang. Lalpa chu fel si a, felna hi a ngaina thin a, mi dik tak te chuan a hmel an la hmu ang. Psalm sawmpahnihna puih dilna tawngtai, Lalpa min tanpui rawh. Pathian ngaihsak mi an awm tawh si lova, mihring fate zinga ta hi mi rinawm an bo ta si a. Mitinin an vengte hnenah thu engmah lo mai mai an sawi thin a, mi fakderna hmui leh bumna thinlung pu-in thu an sawi thin. Lalpa chuan fakderna hmui zawng zawng chu a hlep ang a. Thu chapo tak sawina lei nen chuan anni chuan kan lei hian kan hneh ang. Kan hmui te hi keimahni ta ngei alawm, tunge kan chungah lal awm ni an ti thin. Lalpa chuan rethei te an hneh chhia vang leh pachhia te rum avangin ka tho nghal mai anga an nuih sana chu him takin ka awm tir teh ang a ti a. Lalpa thu te hi thu thianghlim tak a ni. Tangkarua lei chunga rawh tuina maia fiah a vawi sarih tih thianghlim tawh hnu ang hi a ni. Aw Lalpa, nangin a ni chu i vawng thang a, heng thang thar te lakah hian kumkhuain i humhim ang. Mihring fate zingah hian sualna chu chawimawia a awmin mi suaksualte chu an vak vel ruai thin. Psalm sawmpathumna, Puih dil a tawngtai. Aw Lalpa, eng chen nge mi theihnghilh dawn? Kumkhua in em ni? Eng chen nge ka lakah hian i hmai i thup dawn le? Nilengin ka thinlunga lungngaihna neiin eng chen nge ka rilruin rem ka ruat ka ruat dawn? Eng chen nge ka hmelma chu ka chungah chawimawi a awm dawn? Aw Lalpa ka Pathian, ngaihtuah la mi chhang teh khai, ka mit mi tih var sak ang che. Chuti lo chuan thihna muthilin ka muhil dah ang e. Ka hmelma chuan, Amah ka ngam ta a ti dah ang e. Ka nghinin mi dotuten lawm dah ang e. Nimahsela kei zawngin i ngilneihna hi ka ring a. I mi chhandamnaah hian ka thinlung a lawm ang. Ka chungah tha taka tih tak avangin Lalpa chawimawiin hla ka sa ang. Psalm sawmpalina, Mihring suahsual zia. Mi a chuan a rilruin Pathian reng a awm lo a ti a, an chhe zova thil tenawm tak an ti a, tumah thil tha ti reng an awm lo. Hrethiam a, Pathian zawng reng reng an awm emaw tiin Lalpa chuan van atangin mihring fate hi a zuk en a, a ni lo lamah an peng ta vek a, bawlhhlawh takin an lo awm ta hlawm a. Tumah thil tha ti reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo. Thil tisualtute zawng zawng chuan hriatna reng reng an nei lo vem ni? Chhang an ei angin ka mite an ei zo vek thin a, Lalpa lah an ko ngai hek lo. Pathian chu mi fel thlah te zinga awm thin avangin an hlau em em ang. Mi rethei remruat chu inmualpho sak thin. Lalpa chu a inhumhimna a nih avangin Israel ho chhandamna chu Zion atangin lo chhuak teh se la aw. Lalpa chuan a mite sala an awm chu a hruai kir leh hunah, chumi hunah chuan Jakob ho chu an hlim tawh ang a, Israel ho chu an lawm tawh ang. Psalm sawmpangana Pathian thil phut. Lalpa, i puan inah chuan tunge lo mikhual ang? I tlang thianghlimah chuan tunge lo awm ang? Dik taka awm a, fel tak a ti a, a rilrua thu tak tak sawi mi chu a lei a mi rel ngai lo va, a thian chung pawh a thil sual ti ngai lo va, a vengte hming pawh sawi chhe ngai lo mi chu mi sual tak chu a hmuh sitin a awm thin a, Lalpa ṭihtute erawh chu a chawi mawi thin. Mahni tana pawi tur pawh chhe chham a tiam tawh chu ti danglam ngai lo va, a pung um tura a tangka puk tir ngai lo va, a thiam zawk thiam loh chantirna tura thamna pawh la ngai lo mi chu chung thil titu chu engtikah mah a nghing lo vang. Psalm 60, Ringtu Tawngtaina. Aw Pathian, mi humhim rawh. Nangmahah chuan ka rinna ka nghat si thin a. Lalpa hnenah chuan, Nang chu ka Lalpa i ni a, nangmah lo chu thatna reng reng ka nei lo ve. Leia mi thianghlim awmte zawng, an ni chu mi tha, ka lawmna zawng zawng awmna chu an ni, ka ti ni. Lalpa aia Pathian dang thlangtute chu an lungaihna tel a pung ang. An thisen hlanin mite chu ka hlan ve lo vang a, ka hmuin an hming te ka lam hek lo vang. Lalpa chu ka ro chan tur leh ka no chan tur chu ni. Nangin ka chanpual chu mi tih nghehsak thin a. Tehna hrui te chu hmun nuam takah te ka pualah a tla ta hlauh a ni. A ni, ro tha tak ka luah ta a ni. Lalpa, rem mi ruat saktu chu ka fak ang. A ni, zanah te hian ka rilruin mi thunun thin. Lalpa chu ka hma ka awm tir fo va, ka ding lama a awm avangin ka nghing lo vang. Chuvangin, ka thinlung hi lawm a, ka ropuina hi hlim a, ka tisa pawh him takin a awm ang. Ka thlarau Seolah i hnutchhiah dawn si lo va. I mi thianghlim hi tawihna hmuh i phal dawn hek lo. Nangin nunna kawng chu mi hriattir ang. I hmaah chuan hlim a khah liamna a awm a, i kut ding lamah chuan kum khawlawmna a awm bawk a. Psalm 70, Sual nei lo tawngtaina. Aw Lalpa, ka felna thu hi hria la. Ka au thawm hi ngaithla la. Dawt sawi ngai lo hmui atanga chhuak ka tawngtaina ah hian beng lo chhi ang che. Ka chunga thutlukna chu i hma atanga chhuak ni se la, i mitin thlei bik neih lohna chu en rawh se. Ka thinlung hi i fiah a, zanah mi tlawh a, mi fiah tawh a engmah i hmu si lo va. Ka ka in a sawi sual lo ang ka ti tlat a ni. Mihring thil tih ah zawng i hmui a thut chhuak avangin mi nun rawng kawng a kal lo turin ka invawng tha a ni. Ka ke pen te hian i kawng chu zawh tlat a, ka ke te hi a tleu ngai lo. Aw Pathian ka ko thin che a, nangin mi chhang dawn si a. Ka lamah hian i beng rawn dawh la. Ka thusawi hi ngaithla ang che. Aw, nangmah rinna nghat apiang anmahni i beitute laka i kut dinglama chhandam thintu, i ngilneihna mak tak chu lantir ang che. Mi suaksual, mi tichhetu, mi do tlata mi hual veltute lakah chuan mit naute angin mi vawng tha la, i thla hnuaiah te mi thawk ru ang che. Mahni an inchawm thau a, an ka in chapo takin an tawng thin. Tunah zawng kan ke pen apiangah min hual vel tawh a, leia min ti tlu turin an mit te chu kan chungah an fuk tir tlat a. Anni chu sakei bak nei sa seh chak tak ang leh sakei bak nei vanglai Hmun fianrial te a bawk reng ang mai chu an ni. Aw Lalpa, tho la, amah chu hmachhawn la, kun tir tlat rawh. Ka nunna hi mi suaksual te lakah i khan daiin chhan him ang che. Aw Lalpa, i kutin mihring te lakah, khawvel mihring te lakah hian chhan him ang che. Anni chanvo zawng tun dam chhung an neih hi a nia. An pum chu i rovin i tih khah sak thin. Fate lungawi tawk zetin an nei a. An sum hman bang chu an fa sen te an thihsan thin. Kei erawh zawngin felna neiin i hmel ka hmu ngah. Nangmah anna neia ka men hunah chuan. Ka lungawi tawk zet ang. Psalm 80 na Davida hnehna hla. Aw Lalpa, ka chakna ka hmangaih a che. Lalpa chu ka lungpui leh ka kulhpui leh mi chhandamtu ni. Ka Pathian, ka lungpui nghet tak a ni a, amahah chuan rinna ka nghat ang. Ka phaw leh ka chhandamna ki leh ka kulh bing sang a ni. Fak tlak Lalpa chu ka ko vang a, chutichuan mi dotute lakah chhandamin ka awm ang. Thihna hrui hrualte chuan mi zem a, Pathian ngaihsak lohna tui liante chuan mi ti hlau a, Seol hrui hrualte chuan mi phuar vel a, thihna thangte chuan mi awk a. Ka mang anin Lalpa chu ka ko thin a, ka Pathian ka au thin. Ani chuan a biakinn atang chuan ka aw a hria a, a hma ka au thawm chu beng a lut ta a. Chu veleh lei hi a nghing a, a khur ta a. A thin ur avangin tlang te pawh chu a nghahchhan te lamin a khurin a nghing ta a. A hnar atang chuan meikhu a chho ta ngut ngut a, a ka chhuak mei chuan a kang ta hluah hluah a. Chu chuan meihawl pawh a ti alh ta dur dur a. Ani chuan van te pawh ti kuhna a chhuk ta a. A ke hnuaiah te chuan thim chhah mup hi lo awm a, cherub chungah a chuang a, a thlawk ta a. Ani, thlithla ah te chuan a thlawk ta thuak a. Thim hi a birukna hmunah amah hual velna buk te a siam a, tuia thimna vana chhum chhah mup te chu a hma enna avang chuan a chhum chhah mup te chu kiang a, rial te leh meiling te a tla ta dur dur a. Lalpa chu vanah te khian a ri dur dur bawk a. Chungnung bera chuan a aw a chhuah a, rial te leh meiling te an tla ta dur dur a. Tin, a thal te chu kap chhuak a, anni ho chu a ti darh a, ani kawl te phet tir zawih zawih reng a, a ti buai ta nuaih hlawm a. Chu veleh, Aw Lalpa, i zilh hau avanga i hnar a thaw chhuakin a chhem vak avang chuan, Tui luanna te chu lo lang a, leilung nghah chhan te chu tih lanin a awm ta. Ani chuan chung lam atangin a rawn ban a, mi chelh a, tui tam tak ata mi hnuk chhuak a, mi dotu chak tak lakah chuan mi chhan him a, mi hawtu te lakah pawh kei atan chuan an chak lutuk si a. Anni chuan ka vanduai ni chuan mi bei a. Nimahsela, Lalpa chu ka rinpui ber a ni. Ani chuan hmun thawl takah mi hruai chhuak a, ka chunga lawm avangin mi lo chhanhim ta a ni. Lalpa chuan ka fel zia ang ngeiin ka chunga ti a, ka kutte a thianghlim zia ang ngeiin mi rul a ni. Lalpa kawng te chu ka zawh a. Ka Pathian hnena ta sual takin ka kal bo ngai si lo va, a rorelna zawng zawng chu ka hmaawm thin a, a thuruat te chu ka paih ngai si lo va. Ama lakah chuan sawisel bo ka ni bawk a, ka khawlohna ta ka inthiar fihlim thin. Chuvangin, Lalpa chuan ka fel zia ang zelin mi lo rul ta a. Ka kut te a mit hmuh a, a thianghlim zia ang zelin mi khawngaih thei tak lakah chuan khawngaih thei takin a inti lang anga, mi tha famkim lakah chuan tha famkimin i inti lang anga, mi thianghlim lakah chuan thianghlimin i inti lang anga, mi luhlul lakah chuan luhlulin i inti lang ang. Hrehawm tuar mite chu i chhandam dawn si a. Mi chapo te erawh chu i ti tlawm ang. Nangin ka khawn var hi mi halsak dawn si a. Lalpa ka Pathian chuan ka thimna hi ti eng ang. Nangma tanpuiin ral ka bawh si a. Ka Pathian tanpui bawkin kulh bang ka zuan khum a ni. Pathian zawng a kawng chu tha famkim a. Lalpa thu chu fiah a ni tawh. Amah rinna nghat zawng zawng te tan chuan a ni chu phaw a ni. Lalpa lo chu tunge Pathian awm ni? Kan Pathian lo chu tunge lungpui awm ni? Chakna a ka taia mi hrengtu leh ka kawng ti tha famkimtu Pathian chu. Ani chuan ka ke hi zukpui ke angin a siam a, ka hmun sang takah te mi awmtir thin a, ka kut te hi ral kap turin a zirtir thin a. Chutichuan ka ban te hian dar thal ngul a kuai zo hial a, nangin i chhandamna phaw chu mi pe bawk a, i kut ding lamin mi kai a, i inngaihtlawmna in mi siam lian ta. Ka hnuaia ka ke penna chu a ti zau a, tichuan ka ke te hi tleng lo. Mi dotute chu ka um anga ka um phak mai ang. Tih boral a an awm hma loh chuan ka hawi kir tawh hek lo vang. An thawh leh theih lohna turin ka sat chhawk anga ka ke hnuaiah hian an tlu hlawm ang. Nangin inbeihna atan chuan chakna in ka taiah mi hreng si a. Mi rawn beitute chu ka hnuaiah i tudawl ta. Mi hawtute chu ka tih boral theihna turin nangin mi dotute chu mi hnuchhawnin i awmtir ta bawk a, anni chu an au a, nimahsela chhandamtu tur tu mah an awm lo va, Lalpa ngei chu an au a, nimahsela a chhang si lo. Chu veleh vaivut thli chhem len ang maiin ka vawsawm dep a. Kawtlai chirh diak ang mai hian ka paih chhuak ta a. Nangin mite insualna lakah te chuan mi chhanhim a, hnam tin lu ah mi siam a. Ka hriat ngai loh mite chuan ka rawng an bawl tawh ang. Ka chanchin an hriat ve leh ka thu an zawm anga mikhual te chu ka hnenah an intulut ang. Mikhual te chuan zam anga an kulh bing ata te chu khur chungin an lo chhuak ang. Lalpa chu a nung reng e, ka lungpui chu fakin awm se la, mi chhandamtu Pathian chu chawimawiin awm rawh se. Phuba mi laksaktu leh mitin ka hnuai tudawltu Pathian ngei chu, ani chuan mi dotute lakah mi chhan chhuak a. A ni, nangin mi beitute chung lamah chuan mi chawi kang a, mi nunrawng laka ta chu mi chhan him thin. Chuvangin aw Lalpa, hnam tin zingah chuan lawmthu ka hrilh ang che a, i hming fakin ka zai bawk ang. Ani chuan chhandamna ropui tak a lal siam hnenah pe thin a, a hriak thih a chungah Davida leh thlahte chung ngeiah chuan kum khuain a ngil neih zia a lantir ang. Lalpa'n a thu malsawm rawh se. Amen.